Gremlin Edison ile Riley Powell te hi nulat langwal in ngai zong an ni a an zin chhuah na tur lampana an kal lain Powell le Eureka in kara chuan an bo tatlat mai le Gremlin Edison hi kum som pasari mi ani a kumru kalta a khan anu in a boral sana chutarang chuan anun chu harsa takin ahmang chho ve ni chuti hun lai vel chuan rol thar pakhat Riley Powell nen chuan in tongin an in zui chho tran ta a Riley Powell chu anu mystical soni chuan enkol du lovin apu Bill Powell te hna chuan ada tani api le pu te enkol seilen ani awang chuan anu le pa ang maya enin apu nam ming a chhom zui bok Gremlin Edison po chu Powell nen an nun ain an em awang chuan anin ngai na in anin mangai le nge ni ti chuan December ni som thum sang ni som paruka chuan Edison le Powell te chu chol mang turin an zin ta a ni khat lek cham tur an ni awangin an chung te po chuan an zin chhuah chu an lo rem ti ve mai boka chu tia an zin chuak ta chu an ho ni tur nia an soi huna chuan an ho tatlat lo mai le January ni sang ni som pasari thleng po chuan an lo ho tak lo wangin Joab County Sheriff te hna chuan report an the lu ta ni ti chuan rang takin Joab County Sheriff te chuan Powell te thian dun zon na chu an thok tran na la chutia an zon vak nu po chuan an chan chin an hre thei mai lova ti chuan an FB account te check sakin an boni tak chuan Riley Powell le a thian nu Henderson chu an in biani ti an hre thei ta a ti chuan Henderson chu rang taka ko ani a thian te pahni Edison le Riley Powell bo thu le an boni tak chuan Riley Powell nen an in bia ti an hriat thu te mai chana an in mu le mu lo te chu an zot ta a Henderson chuan an ina an pahni chuan an kal koi thu le minute somli nuwa Eureka lampana an ho tur thu an hril ni in Henderson chuan a soyani ti chuan Riley Powell te bo na tak an hriat tak lo wangin lowa le Joab County Sheriff te chu thok hovin Powell te zon na chu an thok ta ni Powell te chu mel sing khat bial chung chu an rin zon tawak maya ma se nu ma eng ma chu mu chua ani ta chuang lovani ti chuan Edison chung te chu an mang ang ta hle maya Edison te om na chin hria emo an zin na jip lo mu emo an om chuan an ma ni hril tur le a hria apiang hna dollar sang ni an pek tur thu chu an chhuah ta top mai ani January ni som pakhat sang ni som pasari alo ni chuan Civil Air Patrol te chuan Riley te in atanga mel som palia hla Cherry Creek Reservoir muna chuan Riley jeep chu an muta a chu thu an hria chuan lowa le Joab County Sheriff te chu rang takin a muna an kal ta ngalani a munan wathlen chuan an jeep kong khar chu a chiani ti chu an hre theya chu mai baka an kar ke ya chuan zai thlerna nu ma ni om tak an mutel bok Jeep chunga chuan an thom no then khat an mu boka chung an thil mu vela chuan nu han chui zuina tur engma an la mu bel lovani ma se motor body le ake in kara chuan hrui hrual mihring chu an thil mu chuan a thong le a Riley te jeep an mu na vela cheng mi pakhat chuan Riley Powell te bo ni vel chuan Lee Shepard chuan Riley Powell te jeep chu a motor a nu thu chu Sheriff te hna chuan a lo soi ve a Lee Shepard chu tunge ni ti chu an zong ta ngalani ti chuan chu pa chu Riley Powell anu bial pa ani thu le in khata an lo chen dun thu te chu an hrele ta zela ti chuan Powell anu te in chu an check ta ni ma se engma an mu mai lova a nu dewa chuan an bedroom lama chuan an kal le ta a an bedroom chung an check chuan Riley Powell a jeep ke a an mu ang chi hrui hrual chu an mu chuak ta a chu thil an mu chu awang chuan Lee Shepard le
mystical soni chu rin hlel ni in thu zo fia tura hruai an ni ta ni mystical soni chuan a fapa chu a en kol du lo wanga a pi le pu te bulada ani thu le a chunga chu tiang thil thalo ti du tur khopa ril ru chhia a put lo thu te a soya li separ ta ve thung chuan a na a buai thu le chu zip chu a hnu son ngei thu te ma se mi kut thak na hnu ma ang tak te a hmu ta ka wanga jip an hmu na hmuna chuan akal san tak thu te chu a soi ve le a ti chuan an thil chui lai atangkai tur thuthar engma an hriat bel tak lo wang chuan li separ te chu hotir an ni le ta ni chutia an mirin hlel te ber an chua le ta ka wang chuan raili powela te jip omna vela chuan an ui fing nu chui thiam pathum chu an chua ta a ti chuan ron mangin chung an ui te kal na chin chu an en zui renga ma se an ui chua te chu an tlan kual fe nu chuan engma be sei om an muta chuang lova chutia an chui vel mek lai chuan Henderson ni chu Joab County Sheriff te hna chuan lokalin a thian te pani tha tu chu a hriat thu le an ruang omna po a hriat thu chu a soya chu mai ba ka a thian te pani ruang omna a chuan a hruai ngal thei tur thu te a soi bok ti chuan ruang omna lama chuan an kal ta a Railia jip omna tanga mel somni ahla lung al thei lai chuan a hmuna chuan a hruai ta a chu lung al thei khur fit sang khat zaria ta thu ka chuan Raili Powell le Edison ni ruang a om thu chu a soi ta ni ti chuan chu khura chuan ruang la chuak tur chuan an lut ta a rei tak an thang nuwa Raili le Edison ni te ruang chu lak chua ani ta ni ti chuan ruang chu zir chian tura thon hnal ni in Henderson ni po chu police station lama chuan hruai let le ani ta a ta chuan thu zo fi ani in engtin nge a thian te pahnih thi thu le an ruang omna a hriat thei ti in zo na an zo ta a Henderson ni chuan a thian te chu an ina an kal koi la in a bial pa Jace Bo ma chu om ve in an chua rual chia zui chuak ve ngalin Raili le Edison ni te chu datte pin an mui atuam sak ngala an pahni chuan Raili jip chuan a phur ta a chu thil chu a hmu chuan a ruka a zui ve thu le a hnuwa an ngonga a zai ve ve hnuwa lung al thei khura chuan an ruang chu a pai thlata ni in a soya chumi hnuwa kong laka chuan chukin Raili jip chu a hnu chia ta a ti chuan motor dangin a ho ta ni chung thila soizo hnu chuan police te chuan Jace Bo ma chu an zong ngala reilo te hnuwa chuan Jace Bo ma chu an man ta ni Jace Bo ma chu thu zo fi ani in Henderson ni thil soi chu thu di ka ni le ni lo te an han zo ta ani chuan phabuai lovin thu di ka ni thu chuan a changa engwanga chung thil chu ti nge ani an zo le chuan a kut zat le kut lei wanga chung thil rap thak tak chu ti ni in a in soya ti chuan Henderson ni chu atira thudik a zepa wangin lokapa zan ni ria tir ani a abial pa Jace Bo ma chu kumsom thum chung lungin tang tura a chung thurial sak ani tani ole tuntruma tan chuan khati zong kha ni le pot sela video le peka kanin mule theu donia hun manuam ve kule